ole ma sa in clear tu te chebe ka bu le vek chewa tu tu ma chuan hei kan hmu lai hi film tun laia an release tur alar tak zet kha nia hei Mary Dongi hi ani hi chang ve bok ania pa puya ten en tianin an chang hawa nia chuan a film ding hi hei 1999 ania a hmu nom don hle ani chuan seitawang khanin hemi film a hianin mi tam takina an ngei ven chan chu Mary Dongi tun lai zai thiam lar tak mai a chhelo tak mai mi tam takina star ron kha atel ve tlat mai ania chuwan chuan mi tam takin an hmu chak to ani a film hi a hmu nam don ti a chiang hle mai a hemi zoina actor kan nei that ber pa puya pu a chang ania chu a hmu nom lo thei lo an ti to ani chuan he film hi atiga nge an release don a ti te e khati ang chi a premiere kha en ti nge an nei don ti te kan clear hawanga engponi se a news in aron tar ani kan chiar phot don ani tun haya mezo film industry na sa takin athang chawa film chuak te po tha tak tak hmu tur a om chawani hetiang kara hian bo lam bo huk zel mai mizo tharai te hian film siam kanin ti hmu le lutuk anga en tlak manglo kan siam tawang ti a hlo om hle 1999 film ero chutiang ani don lo aron ti ngal ani a phuram hle ni mizo ten film lama mi thiam kan nei tlem te zingami Raymond Colney film siam 1999 hi June niriat sani somni pali khian vana pa hola tlang zar ani dona in buat se na po ngor taka kalpui chaume kani he film a hian lem chan lama ton hriat nei tha tak tak in lan anom nuala mezo film awata best actor le best actress te po kan hmu don ani mezo film awat sani somni pakhata khan pa puya pachu le RSP ten he chomoina hian donga anni pani hi 1999 film a hian kan hmu dun don ani aron ti bok ani poni se he pa puya le RSP te an chang dun don ani ya hemi awan wat poi hian mi tam takin an en chak to ani chone kan huang hian June ni riata he film hi wana pa hola tlang zar ani dona apui don hle ani hela yaron soima sakang hian film industry lama mi zote kanin el chhauna sa hle maya a film changkang le tuk lo kan tiang chi helai hmuang hianin bo lam bo huk zel kan ni aron ti hi dik hle maya chuan film en tlak mang lo kan siam tawang ti pok hlawm ve thawani amaro chu tun tuma kan soi hemi 1999 hi chu a hmunam lo theilo ti thei ania hi Raymond Colney film siam ania ani hi a film lama chuanin mi thiam tak ania a film siam to hi chu hmunam lo a om lo ti thei ani ani na taka chuan a tun tuma hei mezo film awata best actor le best actress te han chan dun voi khatna ani hial ani atu tiang khop chu ani a hu hang anga lo theilo ani chuan chu ni riata hemi hi tlang zar ani dona a hmu nom hle don ti a chinga ngani anni baka hian zai thiam Mary Dongi le Miss Mizoram atanga kan hmel hriat baby zo muan pui le midang engemaw zat in lan tur an oma adang lam na ber tur ero a thon thua story hiani chu baka hi kan hmuang hian a genre a black comedy Christian mystery ani aron ti ani a hmu nom hle don ti a chiang hle ani chuan kan chhia thun zomanga a thon thu chu le lel par moi chu muwang mak tak mai zingdar thuma kai thauzi maya hun lo om tura a fanu lal nun engi din mun nen e kung ke na lian tak na ya arina wangin endon fau thai turin anu chiata lal nun engi chuan apui tlin nu thlengin hrethiam tak tak lo ma sela nu mangai na chuan lang lo phena raw thla talin a fanu tan kung alo sial sakania hring nu na du thanna kan siamin kan ma hun a ngong na chat thei ziata lan na fi mani aron ti nia alaya soidana hianin hring nu na nu thanna kan siam khan kan malam hun thleng khan ngong anei thei ani ti tar lan na ani deuh ber ani ron ti nia poni se ne a hmu nom hle do na chona dang dai hle don ti a chiang hle mai tun laya mezo film a chuak zung zung maya hei film sang sang a oma chu ti rualin hei tinan in house te pon oma chu ti rualin leitlang picture te pon oma ni tiang khanin anom chho nuk ania a chi sang sang aron in din chho ania khru sang sang anom ani chu tiang kara chuan tun tuma mi hi chu Raymond Colney kut chuak ani don ania eng ang takin nge aron a ti chhuah chho don eng ang film tak nge meron hlui don a chang tu te an pui don em an che thei don em ti vel te khai mi puin kan ngai changa kan ngak lel to hle ani June ni riata kharin tlang zar kha ani don ania hemi kan video lo en tu phei kha chuanin he film ngat phei chu lo mai mia su ti kha karon soi du ania chan chu zira kan soi to ang kharin pa puile RSP te
mizo film mi pa basic to le basic dress sa achang thiam berlo mandong ve ve dia khami te chandun voi khatna khani dona ni film pakhata an chandun voi khatna ani awang hian mi tam takin an en chak to ani chu baka helaya a thon thu chu le aron tia nijina kan siar zo tak po hi adang lam hle maya nu hmangai na chuan lang lo phena raw thla talin a fanutan kong alo sial sakani aron tia hengte po hi a tu lai film ron chuak ten en chuanin ai nang lo nga hle tila a dik hle ani poni se kan chhir zelang achang tu te lem chan lama ton hriat nei tha zopar moi pa pui pa chuaw Gilbert Colney ro sang puira te le maru ta roi te te kan mudon aron tia hi ro sang puira te RSP ni ania ani hi thingtlang tlang wal ti te a film sang sang achang hnem to ani chuan ani ba ka hian edi tau chhong zir sang pui aman sahi eislem sangi sai sai lo le uncle chetri te ani London aron ti pokania a hmunam lo thei lo ani 1999 hi June riat zan khian Vanapa Hall theater release nei ani dona film en hau bak program dang engma zetel hani don lo ler sia play ya en thena tur ta ani nga awai khatnan online na le thei mai pia lama ler sia play ya en thena hi cricket a zor chhuat tu mania kaushan waimele pol sang sang tan in hlo na naman thei dona ni aron ti pokani poni se ne he junior ta Vanapa Hall ani en tumle en chak zong zong khachu kal khom mai turani theater release nei ani don ron ti heta hianin hemi film en hau ba khi program dang zet te lang chi boring deuh deuh ang kha om don lawa hai anuam don hlea a hmunom hle don ani chuan abik takin ler sia lampang te ai tun lai a phe chuanin film hmunom sang sang da khom na ni ati khanin man choye lei thei khani le don ani chuan mi zote hian heting ang film ron chuak tharang chi hi a lo ti leak out ta khatinga nga a siam tu te phalna le rem tina telmi lawa mani du dan dana lo hral chhonang chi lo ti leak out ang chi kha a dane na phal don mi lawa tu tuma po hianin a khir hle dona ni chuan hei tuna kan hmu te hi an ni hloma a chang tu te kha an tha the the hle maya helaya ma po hianin milar rual channa haron ti deuh kherania Mary dongi ani warngot po hianin en chak hian tam to an phusa so to ni chuan pa pui pa chuaw alo om vele boka an mani pa hnia rongot po hianin mi tam takin an en chak nga ni abik takin Mary dongi phei chu ai kan street to angin ai tun la ya phei chuanin Mizoram mi patam takina felan ti le zait hiaman ti chhelawan ti kharia hei han en po hianin a chiang renga ni chu tiang chu nia tun tuma an film ron channa Mary dongi phe chu film channa ma saber ania tiang anga chang ania enge aron an don tuna he kan lo thlir do na ni